Khopakata hian papakhat maksak taka che thin hi a awma a hming chu lengkawi ani a nikhat chu aram vahna thangmak danglam taka kama a lang lo thei ang ber le mi hriat lo thei tur ang berin a siama a thangkam a zo fel chauh tia chuan phungpui nu a lo kala lengkawi thil ti chu a hmuhin maka ti hle a lengkawi kha eng ti na nge ni ngai a ti a ani lengkawi chuan thangmak ani hi a ti mai a ani le eng o na ta nai siam nge ti na zo zuya lengkawi chuan arema piang o nan ti na changa phungpui nu chuan lengkawi thangkam chu a thlir vong vonga han o chin vel chu a chak ta tlat mai a lengkawi hnenah chuan arema piang o na tur ani chuan ka lo ok chinang chu a ti a lengkawi chuan mai mai a khoi po khoi reng reng su a ti mai a ma se phungpui nu chuan chu thanga no chin chu a chak reu niang chu lengkawi chu a dila kut zung tang hi ka lo ok chinang e a ti a lengkawi chuan a phal chuang lova ani le ka ke in ka lo ok chinang e a ti le a lengkawi chuan a phal chuang lova phungpui nu chuan chu thanga han o nge chu a chak tlat ni tur ani ani le ka ngongin ka lo ok nge a ti a lengkawi chuan a phal lo zela a topa chuan eng berin emo amol ni tur ani a biling a balangin ka lo ok nge a ti le a chu ti tak mai a chak vor na chu yok po aniang chu a ti a thangwala chuan a in phi ok ta a tira chuan na vak hek lo phungpui nu chuan nuam ti om takin lengkawi chu a mel chawa a mai ro chu a lo ok rei dewa a hren na lai chu ana tiala chuti lai chuan lengkawi chuan taltum tur thing a sata a sui tamaya phungpui nu ngai thalo chuan kha lengkawi enga ta ngei ti na zota lengkawi la chuan ni fa ka ril boma ati san maya a lo rei tak deuh hnuah chuan phungpui nu chu amang ang ril ruta hle maya a tok to e lengkawi min phel to ro ati thina lengkawi chuan a ngai sak du ho lo maya a sui pa ngai chuan a taltum chu a sui tlat maya phungpui nu chu amang ang ta hle maya khaile lengkawi min am phel thuai te a hong du to nia ati poin i chak em kha ila kham lawang ati tlat maya a taltum sui lai chu a zo hnuah chuan phungpui nu chu a pam phei ta a engdang soi set lovin a volume ta der maya a ruang chu lui kama a hnuk thla a ril chu luya chuan a suta hau maya chutia phungpui nu ril a suk lai chuan phung rual khat an lo kala lengkawi a bula chuan an ron ding tlar thapa kha lengkawi tu a ril nge an ti a lengkawi chuan a ril a ti a phung rual chuan ara ril rual vani su a an ti a an kal liam san tamaya an liam chauh tia chuan phung rual dang an ron lang le a lengkawi bula chuan an ron ding kuala kha lengkawi tu a ril nge an ron ti le a lengkawi chuan kela ril a lo ti le maya kela ril rual vani su sin ta fik chu an ti a an kal liam san le maya chumi hnuah chuan phung rual dang an lo kal le a hma mi te ang bokin kha lengkawi tu a ril nge an ti a lengkawi chuan an ing ta dewa thaw san pa in bui a ril a ti ta a phungpui ho chuan rang takin bui a ril chu damna an ti a an in chu supa an ei zo ta vek maya van nei in ti fashanin le tlai puar takin an kal liam ta a chumi hnuah chuan lengkawi chu thing lera a lawna chuta tang chuan mani thian te ril ei e ti na aw lawa phung rual ho chuan ngawi te u lengkawi an soi nei ania an ti a an ngai tla thapa lengkawi chuan mani thian te ril ei e a han ti le a
chumi hnuah chuan an han in perona khai ni china kan thil ei kha buia ril o zawng alo ni lo ve kan thian te ril alo ni zawk ngei chu ho u kan saril ei kha luak chuak le vekila siam pum le ang u an ti a an han in kom luaka an phung ril ei chu an thiamang to ka tha in an han rem khom le a amero chu an siam pum hlei thei lova phung pui nu chu an chan chuak zo ta lo ani thin rim takin an in rong khoma ho u leng ko e khei thatang u an ti a om na lama an pan ta a thing le ra om dai awangin ti ngai na an shelova thinga chuan an lon ve thei bok si lo I kirsan mayang u an ti a Seipui la turin an in tir ta a pakhatin seipui wala u o tin a ho tu deuh ber chuan mi a han tir dona pani lo chuan kan ngam lo ati a pathumin seipui wala u o pali lo chuan kan ngam lo palin seipui wala u o panga lo chuan kan ngam lo anin ti zela akal bik ni an hrea anin punzau ta zela atopa chuan pakua in seipui wala u o anin ti le a som lo chuan kan ngam lo an ti le zela ti ngai na dang om hek lo le seipui la tura som an kal don chuan pani chau an chuang to a chung pani chuang a mun hak tura an ti te chu pakhat bengong ani a pakhat tong thei lo ani thung ti chuan ami pa ngai som te chu seipui la tur chuan angkal ta a angkal liam hlot tia chuan lengko e chu thingle ra tang chuan aron tot thlapar para amuna chu pani te chu a in sual tira a in sual tir sep nuwa pakhat jok chu a lei a po do saka pakhat jok chu lei a bar boka ti chuan a kal san ta a seipui la tura kalte an lo thlen chuan thingler lam an han ena lengko e chu a muta der lo maya a muna thu tura anda an thian te hna chuan koyang e lengko hi kal an han tia an ni chuan an chang thamu mal thei hek lo le lo lama an tirengota zo chian tlak an ni hek lo ti chuan lengko e zong tur chuan an chuak ta a aniak chu an chuya akalna pianga an chui koi zela atopa chuan bui kwa an chui lut ta a chu bui ko chunga chuan lengko e chu ching al le sa umte lakhui le aman rodang te nen alo lut chu ni in aniak lu na ani wangin phungpui nu pakhat chuan ka konga hian hrui min hling ula akwa hian ka zuklu tanga hrui hi a che det det chuan rang takin min pot chuak don nia atia a thian te chuan ole an ti ve maya ti chuan bui kwa chuan a zuklu ta lengko e chuan ala khui ken chuan phung mai chu alo hiat vak maya chingal le sa alo noya chu phung chuan thip ati em ema ana ti boxi man mo takina chuak le ta lengko e kut lo thlak chu an han ena amai chu a in rin sung maya he khai lengko e chuan ha awahan nga te reng em in se lama chuan chomi ani lo hi an ti a chumi hnuwa chuan an zinga hoi sen berin keimang ka zuklu chilange ti a zuklut vele ta lengko e chuan khuang le dar ring theyang berin alo wak khuma a korong khok rum rum khopin a beng chenga alu chil tu phung po chu rang takin a tlan chuak le ta a thian te hna chuan tlang chim ri rum rum ang main a beng chengani ti in thu a hril ta loma chuta tang chuan lengko e chu thil chi sang sang thiam le thil ti thei tak ni in an hria an hlau ta hle maya an tlan dar ta vekani chumi hnu loka chuan lengko e chu alo chuaka zalen takin atei hoi le thei ta ni